Aw chibai chibai hnamte pa channel ah lo kir leh ta e hnamte pa motor vlog hei tunah hian dar thum leh minute 44 a ni a M_Z_U atangin ka haw chhoh dawn a titi chho leh mai mai ang aw ahh hei tunah hianin vawiin hi May ni 16 a ni tawh a. Kum chanve kan thleng leh dawn tawh a ah fur fur pawh ni chhoh dawn hnai tawh a hei tunah hianin to te haw chhoh dawn tan tawh ang a kan ride leh eng nge ni ride season kha ah in close chho leh tan tawh dawn a chhan chu kei chu ruah sur hnuaiah te hian ka ride peih vak lo a a chu video kan siam thin avang hianin kan ride pawhin video kan siam thei lo maw aniang a. Chutiang vel chu kan dinhmun chho tur a ni dawn a aaa engpawh ni se aaa kan video hnuhnung berah khanin ihh eng kha khulai ka char tlang ram kan ride khanin gopro kha a angle hei helmet thar aaa ulf hydra maw exist kha aaa gopro mount te kha kan siam thar a kan tia. Gopro angle kha duh a in lo kun mah mah a chu chu hei vawiinah hianin angle kan siam tha leh thin a eng nge a an dawn tih te pawh kan test phah ni ta se kan test pah ni ta se tha ang e chuan hei mahni deuh khan G twenty kha Mizoram in a thleng a ahh business mi ta kha maw B twenty a kha M_Z_U kawng pawh khan rawn chei hnum hlur a hei chu chuan mahrawh chu thawk leh neuh neuh tawh a. Ah kawng siam hi tha ve thei lo deuh hlek thin a duh ai hianin ah ball leh thut tawh hei tunah pawh kan hmuh hian hei dum thut lai hi ah enge ball deuh deuh a awm a hetlai hi hei petrol pump a awm dawn a chu chu lawm awm dawn khawp mai M_Z_U leh he lampang Aizawl west ho tan hian maw tangkai dawn lutuk a ni tlai M_Z_U kawngah hianin ramri kawn tanga hnai te hianin ah enge ni petrol pump thar an awm dawn a lawm awm khawp mai a. Sawi sawm ang aw kawng hi an rawn bel zeuh zeuh a rawn hnawih dum ka ti mai a chu chu a khawh leh hian tah a ni lawm em em mai a ah helai hi ehh Mizoram in a synod eh Mizoram synod in a college a siamna kha a siam kha hemi campus tur khan dawn a nuam dawn duai duai khawp mai a. Champhai Champhai lam ka ride chak khawp mai a tin tunah hianin ahh Zohmun Zohmun khi ka project atan kumin project atan ka dah bawk a Zohmun lampang maw a rem chuan mau char te kan chhuk thla anga tiang khanin ride ka chak a chuanin ahh silchar ride hi. Thian ho hi kan tum a kan la ti hlawhtling thei lo va ahh silchar te pawh a la kal tur a ngai la shillong te pawh kal a hmachhawp hi ka nei nual mai a amaherawh chu sawi leh sawi sawi leh sawi hnu ahh office chawlh remchang te a ngai thin a ride tur hianin office chawlh remchang te awm chuan kan ride thei ang a tiang kha a ni a thil awmzia ahh zan riak phei chuan a chhuah hlei thei lo va. Tin sawi leh sawi hnu hei tunah hi fur a intan chho tawh dawn a ahh June July August thla thleng te chu kan ride mumal thei lo mai thei a thla thum chhung vel chu leh tawhin a ahh ruah sur season kha a in leh tawh dawn a maw amaherawh chu kan ride chak zualpui chuan kan la tih kan phuhruk thei tur a ngai ila. Ride chak lutuk avang hianin ruah sur loh kar zawh hian ride nge ni te pawh kha chak awm thin a hetiang hian kan hun remchang kan chang chho tur a ngai ila tun in ri ni pawh hi kan ride thei eng emaw ahh tun kar chho hi tun weekend chho chu ahh north east a ni lo central region missionary maw synod mission board ahh retreat kan kohhran ah an thleng dawn a. Eng emaw chanvo te an neih ve avangin kan chhuak thei loh mai thei bawk a hriat loh a chuvang chuanin aaa hei tun tumah video tawi te kan siam leh hrim hrim dawn a ni a kan video te bul atanga tawp thlengin min thlir sak thin a kan lawm a aaa min thlir sak zel turin kan dil kan sawm che u a ni a aaa tinge traffic a zam a. Ramri kawn pawh hi lun ve tan riau a umm. Thil hi ka theihnghilh zung zung mai a chuvang chuanin rilru hi mu leh mal pawhin ka nei lo thin a ah ka thil sawi tur te ka theihnghilh a tiang vel chuan ka awm thin a tunlai chu a buaithlak khawp mai kan kal chho ang a helai hi short cut ah kan tlan chhin ang umm helai hi ramri kawl a ni a. Tlai lal kawng lal kawng tih awm a tah hian kan chhoh chhin ang ramri kawn chu kawn zau kawn zau pawh chhohna kawng a ni a hei hi tun hma deuh hemi M_Z_U road an siam that lai khanin kan kawng chhia kan helna ber kha a ni a thin a khu thei lutuk a maw tin fur ah khan kawi em em zel bawk a tah chuan kan hel thin a kan tlan thin kha a ni a lunglen thlak riau kan tan ve leh hrim hrim ang e vawiinah hian aw. Kawng nuam deuh te hi tlai awm reuh a maw umm tlai hianin residence te pawh a lo awm a nih hi hei hnai te in chhuak phei mai maw tah hian saw taka kual loh khanin hnai te in a chhuah ve theih reng mai a tha ve riau asin. Kawng lai takah a lo ding ve bawk a hei pawh hi thianpa pawh hi umm ka zel ang hei kawn zau a ni a kawn zau. Tuiva mit chuan a chhak deuh chiah ah khian kawiah khianin chawlhhmun veng kan lut lek a ah veng in then chhoh dan te hi then chhoh dan te hi maw hei enge kawr ruam hei khua vang te kham sa te awm ve thin a hei tlai hian kawr ah kham a awm a tikhianin chawlhhmun kan lut chu a ni leh mai a. A hma khanin hla kan ti thei em em a maw hemi central jail veng te sakawt chhun te ah tun hnu hian an nitin kal ta te a ni ta bawk a in thleng leh zung zung zel tawh mai chu nia umm chawlh hmun vengah an tlan mek e dali a ri dawn hnai a. An kual zau tep e aw Laldumte version 2.0 hi a sawi leng e ahh CB200X Honda maw Honda is Honda tih hrin kha ah nuam hi ka ti em aw smooth sia engmaw chang hi chuan power hi chu kan kham lo deuh hlek thin tak na a amaherawh chu speed riding te kan ti lem lo bawk a ah ka duh khawp diau tho mai maw. Ka duhna ber chu riding position hi nia a sawi thin a a hma a ka bike kha F zero two five kha a ni a tah pawh khan handle bar razor te kha ka vuah a a bawk a khalh a nuam viau a chu ai chuan tihian a sang leh a ahh khalh a nuam hi a ni tawp mai a ni maw nuam tak a ni nuam tak smooth a engine vibration awm lo a chuan. Petrol hi heh a lo em em a sangkhat mai chu hmang rei tak kan nia aw silchar up down pap pap theih na ni ta a ni sangkhat mai kha maw tula km zali zali vel bawr kha sangkhat in sangkhat in kan up down zak zak thei maw sangkhat pawh an hmang thing thing kher lo ang tih vel ta a tih vel chu a ni a petrol hi kan thun khat khawp mai. Tiang ang chi office kal nan lo ngauh phei chuanin kan hmang tlem viau a ni maw tunah hian chawlhmun veng chhuak an la tlan a ah tunlaiah ahh facebook ah traffic group ah hianin ka hmu a midang pawhin lo hmu thung ka ring a R 15 ahh original exhaust kha an teh ting tlat mai a A_T_D_B ahh a rawn post kha ka hmu a tak tak turah ka ngai a. Khatiang a nih kha chuanin original exhaust pawh a tlin kha chuanin ATDB nge ni a fine tir kha chuanin engtin nge ning aw tih zawhna te kha a awm a. Chulai chuanin a teh tute pawh hian dan leh dun an hriat ve deuh hlek ngaiin kan hria a. Umm a teh dan tur a ref zan zawng rpm inzat tah nge chuti zat tur tih te kha awm ve thli thliaiin kan hria a dan kha. Chungte chuan follow em ahh ni lova hnai deuh a dah a tawngpawng ref vak vak chuanin eng motor pawh khan ATTB kha a kai thei mai thei a hei keini te pawh a zawi set set a nia a ri hi exhaust hmawr ah dah ila han ref pawp pawp mai ila ahh nge ni 9000 rpm tih vel maw ten thleng pawn maw han ref kai ta ila chuanin ATTB chu kai ve mai thei bawk a chutiang chu nih avangin a teh tu te pawh hian a dan leh dun engkim mai kha an hriat a ngai maw. Insawi tir hrim hrim chak hian ang thin a, hei sum tuakna maw kha kha thil dik ber niin lang lo a, chutiang tur chuan mipui te pawhin awareness nei tha ila ih kan dikna atang ngam turin thil kan hriat chian ve ngai ah traffic police an nih avanga tawngpawng hlauh tur pawh ni chuang lo a, an keini ah hian thil an hre lo ve daih thei tho a, chuvang chuanin thil hi hriat chian a ngai a ni maw. A nih dan tur a dik dan dan in engtin nge a sawi engtin nge a phut dan kha kan hriat a ngai a ni tih kha rilru ah a awm a kan sawi leh ni ta se tichuanin vaiva kawn zawng hnuai kan thleng tawh a ahh vawiin chu kan haw kawng kan thlak ang kan kalkawng a thlak leh lo ang chhan chu chuan Maria. Dah chuan tlang dawhkanah chhoh ka ngai tlat leh thin a umm chutah chuan kan sawi deuh duah leh chu GoPro hi battery ka charge loh a tam lo a a daih ang chu maw a daih chin chin kan record mai nen chu tiraw ka lang. GoPro hi hero 8 kha ka neih hmasak ber a nia chuan hero 9 ka hmang a. Hero 8 Black kha ka hmang a, amaherawh chu kum khat pawh ka neih hmain a thi tlat mai a, thim tlat mai a motherboard a lo chhia em tih a, chu chu GoPro hianin an siam thei bawk si lo va, aaa a reki an thahnem ngaihna in min thawn sak a, GoPro te min tih sak a chuan an siam theih loh avangin hmun dangah te min tih sak a, a nung theiin a rawn thleng a amaherawh chu hman tlak tlat lo mai a. Hman tlak lo ti mai ila ahh audio line chiang thei tlat lo mai a audio record lo a chuan ama speaker ah pawh audio kha pe chhuak lo niin ka hria a chung te ri vang chuanin ka dah tawl ta ringawt mai a ka ui khawp mai a ahh la siam theih dan a awm ang chu maw ahh chung te chu GoPro ka ui khawp mai chuan kha GoPro max te khan ti thar a. Ahh 360 editing kan la zir chho ve mek kha a ni a ahh duangin kan la zep tam thei lo va ahh kan la inzir chho mek a ni a ahh video nalh tak tak kha kan la rawn chhawp chhuak tur a ngai la 360 te pawh hman an zir chho zel ang a tiang chuanin kal chho tur a ngai la tiraw tha ang hei vai vek pawh kan lut chho a ahh helai kawng te pawh an lo siam em a pur ang in a lang na a. Amaherawh chu khawl hmang a siam kha a ni lo a, manual maw manual labour ina an zut mam kha a ni a, aaa kan kawng hi mi ram kawng anga duk pur pur ang kha chu a ni lo a ni maw sawt teuh teuh ri beuh beuh ang kha a ni tlat mai a, chumi chu kan sawi a umm mahse tha hrim hrim a reservation hi ngai a, a chhan chu a chhunga tui a luh loh nan khanin kawng te hi a lo crack ve thin a maw. A rei hianin khangah khanin silkaw tui dawn ami an han pe a ni khanin tui lut lo a kawng kha a to phah ve thin a aaa a tha a siam loh ai chuan amah chuan siam ro ro chuan mam nuam tak hian siam thin se tih kha chak awm ve thin a kan sawi a nih chu a. Aaa hei mouthpiece hi. Ahh kan hmui bul chiah hian kan ka bul chiah in a awm vang hianin kan tawng te hi eng nge ni a chher leh lek lek thin a ahh hei ka la set fuh lo deuh hlek a hemi tunah hianin eh 1080 in ka record lo a 2.7k in ka record a hemi hnu hian chumi problem chu a awm thin a la in set dik chhoh turah ngai ila microphone vang nge eng nge eng ber nge ka hre thei lo a chumi chu thil nih phung thil awm dan a ni a. 2.7k a kan record chhan a hi Video kha fiah leh zual se ka duh thin vang a nia. Aaa video fiah hi hmuh nawn bik a chuvang chuanin resolution kan ti hrang hret a a hma kha chuanin 1080 khan ka record a 1080 record pawh khan tha viau tho a 2K in kan ti vel chhin ve a nih chu camera in support tho a 5K thleng 4K thleng a support a. Aaa amaherawh chu chung em em chu edit turin an khawl pawn a zo lo va chuvang chuanin aaa ka ti 2K ve anih hi umm chuan mahni lamah an chho chho ang aw tunah hian dar li leh minute nga a ri a. Champhai West kan thleng chho a e khi zam tlat mai a nge ni ta kha hian kan zam luih luih mai a helai hi sky high a ni a ka bike min enkawl sak tu te maw hemi crash guard te engkim mai min vuah sak tu te rinhlu te dawr a ni a ka nau rinhlu te a lawmawm khawp mai. Ka dawr apiang hian min tlawm ziah leh nghal a, ka lawm aw, ka lawm tak zet a ni. Lawmthu ka video kal thleng an sawi ta se tha ang e. Tiang a tlan pah pawh mai mai te hi nuam ve maw, ti boring lo ve a office kawng te hi haha. Hei chai rest thla pawh hi a nuam ta khawp mai kawng. Mam ta siam mam ta a aaa sawi fo thin angin lirthei khalh luite chuan kawng tha maw kawng tha hi kan thla hlel ve em em a ni aaa sawi fo thin ang khanin aaa mipui te hian kan chhawr ber a kawng tha hi maw aaa khelmual tha te pawh a tha a mahse inkhel mite tan ania aaa phul lem te eng nge hrang hrang boxing ring te pawh tha deuh deuh maw siam se a tha a tha vek amaherawhchu mipui nawlpuiin a kan chhawr ber a chu. Ahh kawng tha kawng tha a ni a ah kan chaw kan ei leh bar lak luhna kawng te hi tha se maw thil hi a phurh man te hi tlawm se tih zel khanin thil hi mipui in kan chhawr thin a ni a ah sorkar pawh a fak awm a hma lakna tihian kawng hi a siam ve zung zung zel a ah zawh tu tam na na chuan lo chhe hma. Lo thei lo ve bawk a, hei tlang ram te kan ni a, kan leilung awm dan te a nghet lo a, tin kan lung hman te kan leilung lo upa lo a kan lung hman te ah a chang tawk lo tih te a awm a, a dik ang a, amaherawh chu helamah hianin tang leh zual ta se maw tih kha duhthusam a nih chu. Ka hma tlan hi MT 15 kha ania. Nalh reuh hi ka tia thin a MT-15 hi chu mahla chu kan body te a lian a ah khalh keini ang duang khalh tan chuan a te deuh ka tia nilo se chuanin tlem in lian deuh hret se chuanin ka duh khawp mai he bike te hi chu maw nalh em pawh ni se hei chuan mahni kan thleng chho a ah kal zel ang kal zel ang tlemin office atang kan chhuak hma deuh a eng emaw tul ka nei vangin kan ban hun hi dar anga a ni a. Mizo car bazar tih in bel tlat mai. Chhuah vat mai aw Sanmari Chaltlang road ah a chho ang Chaltlang dawr kawnah engemaw tih kawi zawk tur ka nei a. Aizawl motor an tam chak zia hi maw ka ti thin a la rei lo e naupang te kan ania kan naupang lai khan hemi main road ah hian a inkhel thin a ni maw football an khel thin a a inkhel map map a motor a lo kal e kan tih khan an chawl zawk a. Chuanin kan khelh chhunzawm leh mawp mawp mai thin kha a ni a. Tunah chuanin han inkhelhna chi han inkhelhna hun hi awm tawh lo reng reng maw. Sunday ah pawh ni se lirthei a vei vak reng tawh mai a. Aa pung chak tak a ni kan hria a hei sang sang bihin a kal a number hi A B C D aa kai zung zung mai maw. ABC chu hei hian zet ah an awm tawh a aaa khaihzet pawh hi aaa kan zo leh tep tawh vel a ni a chuvang chuanin sawrkhar hian engtin nge hma lak zel dawn intlan chhawk an tia intlan chhawk te pawh tha viau angin a lang na amaherawh chu mi hausa ho in tlan loh nia an khalh tur lirthei dang lei leh zel tho sia maw. Chuvang chuanin lirthei a ti pung zual ni deuh pawn a hriat a, aaa kan khawpui hi zo a ngai ni ber mai maw kan motor chetna bial hi zo a ngai ni chutiang tur chuanin hma lak a ngai chu chu ni ber in ka hria hei mi mawl hi maw. Umm tikhan chuan tlang dawr kawn a thleng chho a tun tum kan video chu tikhan kan titi chu duh tawk ila ah right video hmuh nawm tak nen kan lo kir leh thuai tur a ngai ang aw inzavaiin bye bye u aw bye bye vek ule.